clear tu song te in sa fain chi bai ule Vawin ni October ni som ni thotan ni a hian Central YLA malak na in Lawngtlai Khawpuiah chunga kohhran hrang Thalai Pawl Branch YLA te chuan veng chung then fai Hnatlangpui an Neih he Hnatlangpui Neih hi Lai district a Thalai Pawl Member Central Yanglai Association tena an huai hot ni in si YLA te hian Lawngtlai Khawpuiah chunga kohhran hrang Thalai Pawl te le Branch YLA te chu Faina konga malak pui atan somin voi ni lai committee alo nei pui to meeting thawkchhuak angin Vawin sarkar office solni hi remchang mangin veng chung than fai Hnatlanga hi nei anita ani Vawin nia Hnatlanga thawkchhuak te hi kohhran hrang pakua BCM LKBK Presbyterian Church Isua kohhran IKK UPC Mizoram le UPC Notice Baka Adventist kohhran te le Roman Catholic atangin thalai kanam tak an thawkchhuak a tin YLA branch som le pani atangin member kanam tak an thawkchhuak boka Hnatlanga thawkchhuak te hi an zawain sangkhat zathum samruk bor vel an Neih a keipo Hnatlanga an neina veng hrang kalkualin ti hian thla te kan lakuala amai ro chu kan khom dan in zir rowa ruwa sur mai theidin muna adin awangin han kom kuala han muan chan deuh te po kadu viau lain kan khom dan tiang hian iwangin ti hian Hnatlanga te tha kan lakual thawkchhuak ania clear tu te poina mi in riat thiam sam karan ngen ani kan huang hian Hnatlanga thawkchhuak te hian National Highway Khawpuiah te an phiat faya tin lui kor a bolho te ti fain kongkam lungrem le kongsira nim trote ti fain sam fain hatiang hian theitok ban chua thilomam tak mai lo langa chu heng Hnatlanga ten an la khom bolho le nim an sam fai te hi LADC sanitation bolho pai motor kan hanti le Lawngtlai district tripper association tena an thawkchhuak tripper ngamazat mangin pai fai ngal zel ania hei hi thilom tak ani LADC sanitation department le Lawngtlai district tripper association te nena Central YLA roi tu te point lom thu an sei ani chuan voina Hnatlangpui a thawkchhuak te hi Central YLA roi tu te chuan an president puef la ro thanga hovin an tlo kuala veng hrang Hnatlanga hmuna te kalkualin an Hnatlanga an pui boka Hnatlanga thawkchhuak te refreshment atana YLA branch YLA kuta cheng sanga theu an pe bok ani Central YLA president puef la ro thanga chuan Lawngtlai Khawpuiah alo thianghlimna Faina konga ma an son theina tura Hnatlangpui an Neih a thawkchhuak zong te nena lom thu asaya he an Hnatlanga tho hian midang te Faina lama zirtirna petu ani nge a be sei thu asai ani Vawin October ni som hi Central YLA malak nain Lawngtlai town chunga kohhran hrang te thalai abikin thalai te phungbom Hnatlangpui nei turin ro manne te kan han siam tlang hlama Vawin ya hei Hnatlangpui te kan han thoka town chunga Hnatlanga thok hrang te pom hun hrang hei kan han in tlo kwala Vawin a hian tun hun a hian hei college veng branch te Hnatlanga thawna kanom meka ni engam zat thenglai muna Hnatlanga thokin an oma
อันนี้เขาเฮมุนรุกเวลาอินเซมดารินเตียงเฮียนนัดลางทอรุนปุยกันถกแม่กันนี่วันนี้นัดลางถกเขาจงตะจุงอาเห็นเซ็นทรัลเวลมิงินหลอมถูกก็สวยตักแม่ว่าเฮกันนัดลางปุยฮีอัตบนั่นไม่นี่ละวินบุลจันนานักันมาละมุนเจลาปอกันลงกลายเขาปุยไฟนั่นแหละเที่ยงหิมนักกงอ่ะไทยโตบชัวตัวรินYLA member แต่ละทลาย member ส่งตะปอกันซ้อมทาร์ละเจ้านี่ตลอดไหม